Khuangleng mipa pawl te thiam hle mai. Male voice a rawn ti dawn emaw ka tia Pu Opi khan Mizo takin mipa pawl a rawn tia dik hlein ka hria. Mahse mipa pawl han tih chuan fa nei thup tawh kha rilru a lo lang a, pahnih chauh khan fa an la nei a. A bak kha chu zawng lai an la ni tia kha kan sawi tel ni sela, mahnia ka bia a kha helai an zaipui pa ber chaka kha hla khat chauh sa turin min ruat a, hla nih kan zir a nia chuan chu min request dawn tho a tia confi rem rem khawp mai a. Vanneihthlak lutukin vawiin a vanneihthlak kan ti zawk nge van duai vang a ni zawk a. Tun huna zai tura hi thihna avangin a rawn kal thei lo a, vannei a siamin ti tawh zawk ang, hla hnin rawn nei dawn ta a nih hmel, an thiam lutuk vang chu ni lo mai thei a, an vannei vanga ngai teh ang ta tak a, an thiam khawp mai. Sawtah Khuanglenga inneih na awmin an zai tawh a, ni thian ho a hi lawmpuina hla thiam ka ti a, he programme ah pawh hian han sawi tai la. Keimahna ka request a nia, Khuangleng male voice telh ang u, an ni hin zaithiam reu mai titu kha ka nia. Chuvan chuan lawmthuin sawi dawn pawn ka hnenah lawmthuin rawn sawi ang a, ka lo kal pawn helai group a mi ho ka chu chawiah min sawm turah kan ngai a, khatiang khan vawiinah hun hlimawm tak kan hmang thei a ka lawm a. He kan intawhkhawmah hian Pathian ropuina kan hmu zelin ka hria. Sunday ni-ah leh zel chuan hetiang zah mipui pungkhawm tur hian vawikhat pawh ka suang tuah lo a, ka suang tuah ngam hek lo a, ka beisei ngam lo bawk a. Amaherawh chu Pathianin hna a thawk a, Sunday-ah leh zel pawh hetiang zah mipui kan han pungkhawm hi a lawmawm ka ti a. Tichuan zai pakhat zawk sang nute. Chanchina hi hei tunah chuan raltlan an ni a, an khawngaihthlak awm khawp mai. Khawmawi lamah chuan AY leader niin ka hria, ka hriat sual loh chuan a tangkai em em a, thalai huikhawm ber tu ni a. Tichuan an dinhmun ina zir lo em avangin Zokhawthar lamah tun an awm hrih a, chutah pawh chuan a phak ang tawkin Zokhawtharah rawngbawlna kawngah ke pen a. Tichuan, an dinhmun a harsat viau chung pawn vawiinah helai hmuna Pathian fakna hla rawn hlan thei kha ka lawm a, a ropui ka ti a. Vawiinah hian keimahni zawka hi ral tlan ni ta ila, hetiang ang hian, anni ang hian Kohhran hi kan la bel cheuh ang em le tih zawhna a rawn lut a ni. Raltlan dinhmun hrehawm dan tur zia hi kan suang tuah pha lo ang, kan la tawn lo avangin. Mahse chutiang chung pawha Pathian fakna hla ropui tak a rawn hlan thei kha ka lawm em em a ni. Vawiina kan thusawi tura hi chawlhni Sabbath chungchang a ni daih dawn a, nimin a sawi awm tak kha a ni a. Amaherawhchu ka thinlunga lang lian lo zawk a kan ti teh ang. Insumna kha sawi ka duh zawk avangin hei hi chu a tukah ka sawi mai ang tiin ka rilru ka insiam fel a. Chawlhni hla han sak chi kha ni tawh si lo a. Vawiinah hian he subject pawimawh lutuk kan zir ho thei tur hi ka lawm khawp mai a. Amaherawhchu Isaia bung 58 chang 13 a chawlhni serh dan te, Exodus bung 20 a chawlhni serh dan te kha lampang kha chu ka rawn sawi dawn lo a. Chawlhni awmzia, engvangin nge chawlhni hi Pathian hian a mite hi min lo pek tiang zawngin he chawlhni hi kan zir ho dawn a ni. Pathian thu thianghlim kan chhiar ange. Genesis bung hnih chang khat atanga chang thum. Tichuan lei leh van chu an chunga awm ho zawng zawng te nen chuan siam zawh a ni ta a. Tin Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu a ti zo va. Ni sarih niah chuan thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a. Chumi niah chuan Pathianin a thil siam zawng zawng, thu ngawta a siam leh kuta a siam te chu a chawlhsan tak avangin Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Sabbath tih kher hi chu vawksa kan hriat bel tluk zetin a hming hi chu kan hriat ka ring keini Adventist te chuan. Keimahni tan chuan thil hlui a ni lo a, a mikhual lo a, a tawngkam pawh hi Mizo tawng ang maia kan hman tawh a ni a. Chutiang a nih reng lai chuan chu chawlhni awmzia leh nihna a chu vawiina helai hmun a rawn kal khawm te hian kan pawh em te erawh chu kan inzawh a ngai a, zir chian a tul hle a ni tih a chiang a ni. Nimin lamah leh vawiin nizanah helai hmun atang hian Russia ina Ukraine a bomb ang deuh khan tom bomb a rawn thlak nghek nghek mai kei chu. Mahse hei te chu han thlak viau dawn pawh tum ila a tom bomb thlakna chi subject kha a ni vak tawh lo a. Khatiang zawng khan thu kan sawi dawn tawh lo a. Evi leh Adama te kha Lalpan thil mawi, tui hnai leh ei tur tha tinreng pe mah sela, chu aia tha leh ropui zawk chu pek tur a la nei cheu a, chu chu Pathian leh mihringte inlaichina tha kha a ni. He thu hi kan thurinbu atanga ka lak chhuah a ni a, ka rilru khawih khawp mai. Pathian khan thil tha tinreng Evi leh Adama kha a pe a, mahse chu a thil pek aia tha zawk chu pek tur a la nei a, chu chu amah leh Evi leh Adama te inkar a inlaichinna kha a ni. A van pawimawh em chu lai taka chu. Chu inlaichinna inpumkhatna chu a lo awm theihna turin malsawmni bik chawlhni Sabbath hi pek kan ni ta a ni. Engatinge vawiinah hian Sabbath sertute kan nih? Vawiinah hian chu Sabbath chuan enge a tum? Enge a awmzia? Evi leh Adama te kha engatinge a chawlhpui chu ni sarih ni ah chuan amah nena inlaichinna tha neih a nih theihna turin, amah nena inpumkhatna tha an neih theihna turin chu chawlhni chu mal a sawm a. Evi leh Adama chu a pe a ni, a ti. Vawiinah hian chawlhni min pek chhana chu Pathian nena inlaichinna tha zawk, Pathian nena inpumkhatna tha zawk kan neih theihna tur atana a malsawmni bik tih helaiah hian kan hmu a ni. Chuvang chuan chawlhni a lo thlen hian nang leh kei hian chu chawlhni chu eng angin nge kan hman thin tih lam kha chu sawi duah ka tum lo. Vawiin thlenga kar tina ni sarihna Sabbath lo thleng hian a tum bul pui ber chu Pathian nena inlaichinna tha nei a ni. Pathian nena inlaichinna inpumkhatna tha nei si lova Sabbath serhtu mai kan ni ang tih erawh thil hlauhawm tak a ni. Awle thil kan ei zo chiah. Intiharh teh ang, kei chu ka kai tho zel dawn, Pu Kap Mawi bula mi kha kai tho rawh le. Umm. A thusawi lai khan ka mu thlu miah lo a. Le, intiharh hram hram ang. Pathian nena inlaichinna inpumkhatna tha nei si lo hian Sabbath serhtu kan ni ang tih hi thil hlauhawm tak a ni a. He thu ka chhiar laia ka rilrua rawn awm a chu nitina office khat a thawk ho reng si. Mahse kan inkara inlaichinna tha nei miah si lo tan chuan nitina office kal kha a ninawm em em dawn hian kan hria a. Ka huat deuh, ka ngei deuh. Chutiang ang nitin thawhtan atanga zir tawp thleng inhmu reng mai tan chuan thawhtan atanga zir tawpa chu ni ninawm tak a ni ringawt mai dawn a ni. Mahse chutiang ni lova office khata thawk ho, inlungrual leh inpumkhatna, inpawh tlang taka thawk ho tan chuan kar tluan mai khan a nuam tluan mai dawn a lo ni. Chutiang deuh chuan he chawlhni a lo thlen hian eng angin nge Pathian nena inlaichinna tha kan neih? Chumi atang chuan chawlhni hi kan nghahhlelh leh nghelh nghahhlelh leh hlelh loh hi a innghat thui hle dawn a ni. Chawlhni a lo thlen tawh chuan Pathian nena inpumkhatna tha nei tan chuan a nghahhlelh awm ngawih ngawih dawn hian kan hria a. A bik takin hei kar hmasa chho khan Thuzirna kan nei a, chuta rawn kal thenkhat te chu hei workshop a thawk hi an ni a, hna hi an thawk khawp in ka hria khulai kan workshop ah khuan an awl mang lo a ni. Chutah chuan zawhna pakhat ka zawt a. Sabbath hi i nghak hlel ngawt lo maw? ka ti a, Nghak hlel khawp mai a ti. A nghahhlel awm bawk a ni, khulai thawk tan khu chuan a bik takin an thawk em a hna khu. Chutah chuan Pathian chibai kan buknaah hian chawlhni hian dinhmun pawimawh tak mai a luah a. Chawlhni chuan Pathian chu siamtu a nih avanga chibai buk phu a ni tih min hrilh a. Pathian chibai kan buk chhan tura chu, Amah chu siamtu, Amah chu kei min dintu, Amah chu nangmah siamtu a nih avangin chibai buk phu a nih avangin chu chawlhni a lo thlen chuan Amah chu chibai kan buk tur a ni tih min hriat chhuah tir tur a ni, a ti a ni. Chawlhni lo thleng thin te hian chu ngaihtuahna chu keimahniah hian a lo thleng thin em tih te inngaihtuah chhin ang u. Kei hi awm lo ata awm a min dintu, vawiin thlenga amah avanga nung a che a helai hmunah pawhin ding thei ka ni. Chuvang chuan chawlhni a lo thlen chuan kei min siamtu hi chibai buk phu a ni tih ka hriat chhuah theihna turin chu chawlhni thianghlim a ni sarihna ni chu min pe a lo ni. Nang leh kei min siamtu Pathian hian chibai buk a phu a, chu nihna ropui kan hriat chhuah fo theihna turin chawlhni thianghlim hi min pe a lo ni. Chawlhni chu sualin khawvel A fan hma daih khan a lo awm tawh a. Mihringten he leia van nun an chen theih nana Pathian thil thlawn pek a ni. Unau duh tak hi kan ngaihtuah chian a pawimawhin ka hria a. Pathian ina chawlhni min pek chhan a chu he leiah hian van nun kan chen theihna tur atan chu chawlhni a sar a nih sarina nia chu a thil thlawn pek a ni a ti. Mahse vawiinah hian chu thil thlawn pek nihna ang chuan nang leh kei hian nimin te kha kan hmang em le? Tun kara lo thleng leh mai tur a ni sarina ni pawh hi eng angin nge kan hman leng le? Van nun kan chen theihna tur atan Pathian thil thlawn pek a ni. Heti han ngaih mai chuan a sang vang vang khawp mai. Thlarau mite nunphung mai tur ni awm a lang a hi. Sabbath a siam chhan taka chu van nun he leiah kan chen theihna turin he chawlhni hi Lalpan min pe a ni. Mahse chu nuna chu kei kum 40 dawn hian chu van nun chen khawp ang chuan chu min pek ang chuan vawiin thleng hian kei pawh hian ka hmang chhuak tawh em tih ka inzawt nasa khawp mai. He chawlhni lo thleng hi van nun kan chen theihna tur atana Pathian thil thlawn pek a ni. A van ropui tehlul em chu lai chu. Chawlhni din nan hian Pathian chuan thil pathum a ti a. Pakhatna chuan Pathian chu chawlhniah a chawl a ni. Pathian chuan mihringte chu chawl hahdam thin se a ti avangin amah ngei pawn a hnathawh lai a chawlhsan a. A tih dan chu zui a chawl ve ngei turin mihringte hi min duh a ni. Hetah hian kan tisa chawlhna chauh hi em ni niang? Nge kan ngaihtuahna kan nitin sum leh pai kan zawnna, kan eizawnna zawng zawng pawh hi kan rilru tanga dah thla vek thei tura keimahni hi kan inbuatsaih a pawimawh hle in helaiah hian a lang tlat a ni. Pathian pawn keini mihring ten kan tisa hna kan chawlhsan thinna turin amah nge pawh chuan chu chawlhni ah chuan a hnathawh a lo chawlhsan a ni a ti. Vawiinah hian chawlhni a kan lo chawlh hian chawlhni a amah chibai buk tura biakina kan lo kalkhawm hian a tih dan kan entawn a, a hnung kan zui a ni tih hi min zirtir dan a ni tlat. Mai ni. Pahnihnaah chuan Pathianin chawlhni chu mal a sawm. Pathianin chawlhni chu mal a sawm. Hemi awmzia hi chawlhni hi Pathian tana ni duhawm bik, a thil siamte chunga malsawmna a thlenna tur ni a ni e tihna a ni, a ti a nih chu. Pathianin chawlhni malsawm kha an ti ringawt a, engtin nge malsawm tih lai taka kha hriatthiam a har mai thei a. Mahse min hrilhfiah danah chuan chu chawlhni chu Pathian tana ni duhawm bik a ni a. Ama siam theuh theuh zingah khan a ni khatna, a ni hnihna, a ni rukna thleng ai khan he a ni sarihna ni bika hi ama tan tak pawh hian ni duhawm bik a ni a ti tawp mai. A mak hle mai tiro, he ni sarih ni Pathianina a lo voh bik lutuk mai hi. A thil siam te chunga malsawmna a thlenna ni, a thlen tirna tur ni a ni e tihna a ni. Hei hi pawimawh hle mai. A thil siam te chunga malsawmna a thlenna tur ni a ni e tihna a ni. Ni tinin Pathian malsawmna chu kan dawng reng. Hetianga kan nunga kan che engkim mai hi Pathian malsawmna vek a ni. Mahse chutih rual chuan he a ni sarih ni ah ve thung erawh hi chuan malsawmna dam lang bik min vur theihna tur atana Lalpan a ser hran a ni tlat mai ni. Vawiinah hian chu malsawmna chu kan dawng fo tawh em? Chawlhni a lo thlen hian thlarau lam malsawmna hi kan dawng fo tawh em? Mahni theuh kha inzawt zel ta ila. Pathianina a siam chhana leh Pathianina a serh hran chhana chu a thil siamte chunga malsawmna a thlenna tur ni a ni e tihna a ni tiin min lo hrilh a ni. Pathumnaah chuan Pathianin chawlhni a ti thianghlim. Pathianin chawlhni ti thianghlim heng hi chu kan hre khawp mai, mahse enge awmzia lo en leh ang. Pathianin ni sarih ni a ti thianghlim tih awmzia chu hemi ni hi ni thianghlim bik a ni a, amah leh mihringte inkara inlaichina thuk zawk a awm theih nan hmanraw ropui tak atan he ni hi a siam tihna a ni, a ti. Nichina kan sawi chiah mai kha hetah hian a rawn sawi fiah leh ta a. Pathian nena inlaichina tha zawk kan neih theihna tur atan, Pathian nena inzawmna nghet zawk kan neih theihna tur atan, Pathian nena inpumkhatna tha zawk kan neih theihna tur atan he ni hi a ti thianghlim bik a ni, a lo ti leh ta a nih chu. Chutiang taka Pathianina a voh bik, chutiang taka Pathian pawhina a duh bik ni sarihna Sabbath serhtute zinga nang leh kei kan han tel ve ringawt mai hi vawiinah hian kan van nei hle a ni tih hi hawh u, inhre thar leng u. Nang leh kei hi kan van nei ngawih ngawih a ni. Khawtlangah pawh parawn ka ni lo. Khawtlangah pawh mite chung en kan ni lo maithei e. Mahse khawtlangah pawh pachhe te te chhungkaw khawsak ni tin nunphungah pawh khawsak sang kan ni lo a ni maithei. Mite pawhina an ngaihsan kan ni lo a ni maithei. Mahse chutiang ang te te kan ni chung pawha he chawlhni thianghlim Lalpan a serh thianghlim leh mal a sawm bik Tawmpuitute zinga kei kan tel ve ringawt mai hi vannei ka inti a ni. Chutiang chiah chuan nang pawh uluk takin unau duh tak lo inngaihtuah chhin teh, i vannei a nia aw. Pathianina a duh bik, mal a sawm bik, a tih thianghlim bik tawmpuitu i ni ringawt mai kha i vannei a ni. Pathianin ni sarih ni. A ti thianghlim a van ropui em? Chu chu chawlhni Sabbath awmzia leh nihna a tum chu a ni a, mihringte tana pek leh siam a ni. Mihringte suala kan tluk hnuah sual lam awn reng kan ni a, niminah kan zir tawh tui let thuah khan kan ngaihtuahna, kan rilru, kan tum zawng zawng pawh kha sual vek a nih thu kan zir tawh a. Chutiang ang chu Pathian mite nunphung kal chho kha a nih tawh avangin amah chu an lo hriat chhuah leh a, milem ni loa Pathian nung chu chibai an buk leh theihna tur atan an inhriat chhuah thei hlauh takin tiin Sala Bawia te a hralh thin a ni, a tan tir thin a ni. Khang zawng zawng kha chu kan hre vek tawh e. Chung avang chuan Aigupta ringawt pawh khan kum 420 vel an tang a. Sabbath awmzia leh nihna, engtianga serh tur nge, engtianga hman tur nge tih zawng zawng kha an theihnghilh vek tawh ti ta ila kan sawi sual kher lo ang. Tripura kan awm lai khan hei zpm a an hotupa pakhat Lalmuanpuia Punte kha a lo kal a. Mizo Fest kha Darchawi ah a awm a, ka va kal ve a, thu sawi a. Chutah chuan a thil sawi vawiin thleng a ka theihnghilh thei lo a chu Mizo pafing inti Officer lian thingtlang hmun kilkhawrah an han awm a, kum li nga lek an han awm pawn Aizawl a rawn haw leh chu an chhaw chhuih mai a, a ti a ni. Kum li nga lekah pawh. Chutiang anga mifing pawh kan awmna hmun a zir a, kan nunphung inthlak thlen theih zia ngaihtuah chuan kum 120 an han thang bo a, sal leh bawi ni chunga Sabbath serh chu a theih tawh si lo a, an theihnghilh vek a nih pawn an thiamawm viauin kan hria a. Mahse a siamtu leh a ti thianghlimtu, a dintu leh vo biktu chuan a lo la hre reng a. A ngai pawimawh em em a chu hmun atanga a hruai chhuahna thlalera kum 40 a hruainaah chuan Sabbath awmzia chu a rawn zirtir thar leh ta a ni. Chutah chuan eng hmangin nge a rawn zirtir kan tih chuan mana kal tlangin a ni. A ropui ka ti he thil hi. Thlaler te chu TV ah te kan hmu a, kan la kal chiah lo pawh a ni maithei. Tui a awm lo va, a ro em em a, mittlin tawk hi vai vut a ni mai a. Khatiangah khan kum 40 han kal ta nia. Chutah chuan huan nei hman a ni lo va, lo nei hman a ni lo a, buh tuh hman a ni lo. An nitin chaw an mamawh mana chu Lalpan a pe ringawt mai a. Chutah chuan ni khat atanga ni ruk thleng chuan an mamawh khawp a pe a. Mahse, a ni sarih ni chuan mana a tlak tir ngai lo kan hre vek. Hetia hriatna mai ai hian han ngaihtuah chet chet la, Sabbath ropui zia leh Pathianina a lo dah hran zia hi helaiah hian a chiang em em a ni. Ni dangah chuan a tuk atan an chhar ni pawn a tawih vek. Mahse chu ni ruk nia an chhar leh hnia chu, a let hnia chu Pathianin lo vawn sak vek kha thlalera kha fridge ah a chantir ni ber hian ka hre mai a. Chutiang khawp chuan he chawlhni awmzia leh thianghlimna hi Lalpan a faten theihnghilh tawh mahsela hriat chhuah tir kha a tum ber a ni. Chawlhni hi Siamtu Isua Krista ngei Chawlhni Siamtu Isua Krista ngei chu Marka bung hnih chang 28 ah chuan chawlhni lal a nih thu kan hmu a. He leia rawngbawlna a neih chhung khan mihringte entawn atan rinawm takin chawlhni a serh thin a ni. Rinawm takin chawlhni a serh thin a ni. Vawiinah hian a serh dan tur enge kan tih enge kan tih loh tur kha sawi ka tum lo a ni chin a Sarzoan a rawn sawi zauh tawh kha kha ka ring dawn a. Mahse chulaia ka rilru a awm reng a chu vawiinah hian hetiang hi enga tinge sawi fo a ngaih tak tih erawh chu kan inngaihtuah a ngai a ni. Pathian hmangaihna atang tak tak chuan, Pathian nena inlaichinna leh inpumkhatna tha neihna atang chuan he chawlhni bawhchhiatna hi a awm thei miah lo ang a tih ka ngaihtuah a. Chawlhni kan bawhchhiat fo chuan, chawlhni a tih loh tur kan chhia leh tha hriatna pawhin a rem tih chiah loh kan tih luih fo thei chuan amah nena inlaichinna, amah nena inpumkhatna tha kan nei lo ti ila kan sawi sual kher lo ang. Chuvang chuan a pawimawh hmasa ber a chu Isua Krista nena he Sabbath min pek chhan ang taka inlaichinna, inpumkhatna tha neia hi a pawimawh hmasa ber a ni tih hi kan hriat ka duh a ni. Isua khan vana a lawn hnuah tih duhdahna a lo thleng dawn a ni tih a zirtirte hnenah khan a sawi lawk vek a. Hemi avang hian chawlhni thianghlimna vawn that a nih theih nan ti hian a lo sawi a ni. In tlanbo hun tur chu thlasikah emaw, chawlhniah emaw a thlen loh nan tawngtai rawh u tiin a lo sawi lawk vek a mak khawp mai. Keini Seventh Day Adventist te chuan zirtirna danglam bik kan nei a. Nakin lawkah chuan tih duh dahna kan rin phak bak nasa hi a lo thleng dawn tih hi kan rin dan leh kan pawm dan, kan inzirtir dan a ni a. Chutiang a lo thlen hunah chuan ka ngaihtuah he thlasik tih tak mai Champhaiah hei kum khat kan awm a. Thlasik kha hreawm kan ti khawp a, Champhai lamah kan chho a. Pastor Sangkima te inah kan awm kha chuan kawr pawha kan phelh mai a, kan ke te pawh kha chuti lutuk khan a rawn seh na lutuk lo a, kan in kan thleng thlai chu a rawn seh nget nget hian ka hre mai a. Nu ber pang tilum pawhin min tilum zo meuh lo a ni. Enge in nuih kher a tha lai ho kha in la hriat thiam lo thil a nih chu. Tlangval chhungte te chuan khi sung a, awmzia hre awm takin a tha vek e. A vawt khawp mai. Chu tang mai chu Isua hian thlasik hrehawmzia te kha a lo hre ve vek kha a lo nia. In tlanchhiat hun tur chu thlasik a nih loh nan chu mai piah lamah chawlhni thianghlim Edena ka din nia a nih lohna turin tawngtai hram hram ro min ti a nih chu. Chu chuan chawlhni pawimawhna leh Pathianina a serh hran a voh bik zia a ti lang chiang hle in helaiah pawh hian a lang a. Helaia Isuan, he leia Isuan rawngbawlna a neih pawh khan tihdam rawngbawlna ni atan Sabbath hi remchang leh tha berah a hmang a ni. Hei kan Sabbath School zirlai mi kha ka rawn la chhuak a, tha ka ti lutuk a. Tihdam rawngbawlna kha a nei reng ang, nitin khan a nei ang. Mahse chu tihdam rawngbawlna ni tur atan chuan ni dang zawng zawng aiin Sabbath kha a duh ber, a mak lutuk. A hun laia sakhaw rawngbawltute khan duh lo mah sela, Sabbath bawhchhia a puh nan kha a thil tih kha hmang mah sela, Isua'n engah mah ngai lo, a pal tlang hmiah. A chhan chu he chawlhni ah hian mite hnena rawngbawlna tan he chawlhni hi a duh ber a ni tiin kan zirlaiah khan min hrilh a ni. Isua thih hnua zirtirte pawh khan chawlhni hi an zahin an ngai pawimawh em em a. Chu chu Isua a thi a, an sawngbawl dan atang khan a chiang em em a ni. Helai hi Luka bung 23 chang 56 chho kha kan chhiar chuan kan hmuh theih ka ring a. Chutah chuan tihian Chawlhni a lo thlen dawn tak avangin Isua ruang phum tura an buatsaih pawh chu an chawlhsan a. Chawlhni chuan thupek angin an chawl phawt a, an tih leh hma bak zawng chu a ni sarih ni hmasa ber a tih atan an khek a ni. Khami zing an va kal pawh khan rimtui khan la keng. Kha zirtawmni ah khan an ti hman lo, chawlhni a ni tlat tawh. Chuvang chuan chawlhni an ngai pawimawh si a, an tih tura chu ti zo hman lo mahse la chawlhin kar khata ni sarih ni, ni sarih a ka ni sarih ni a a kan sawi sual. Kar khata ni hmasa ber a lo thlen chuan chumi ni a ti atan chuan an khek a ni a ti. Zirtirte pawh khan he ni sarihna ni hi An lo ngai pawimawh em em a ni tih hi Pathian thuah hian hmuh tur a tam hle mai. Isua vana a lawn hnuah pawh a thupek angin a zirtirte khan chawlhni chu amah chibai buk nan an hmang thin a. Tirhkoh ropui ber anga vawiin thlenga kan sawi Paula pawh khan he chawlhni hi a za em em a ni tih kan hmu thei bawk a ni. Hemi ni hian kan tisa hna kan chawlhsan ang a, Pathian chibai buk nan kan hmang ang a, rawngbâwl nan kan hmang bawk tur a ni. A pawimawh hle mai. Mi tam tak chuan kar tluanin hna kan thawk a, chawlhni a lo thlen chuan hahdam nan, chawlh der der nan ka duh alawm an ti mai thin. Helai New Champhaiah pawh hian kan rawn thleng a, Kohhran ho inah kan leng kual den den a. Chuta chhungkaw pakhat inah chuan vawiin chu inkhawm ila kan ti a, e kar tluanin hna kan thawk a ka chau vawiin chu ka mu duh a ti. Chawlh nan chuan a hmang dawn chiang khawp mai. Mahse chu chu Pathianin a tum kha a ni em tih erawh chu kan chian a ngai a. Kan tisa hnathawh kan chawlhsanna ni tur, mahse chutih rual chuan Pathian chibai bukna ni, midangte tana rawngbâwl tura kan pen chhuahna ni tur a ni tiin helaiah hian min hrilh leh a ni. He chawlhni thianghlim a lo thlen apiang hian Krista chu Min tlana, min chhandamtu, min tithianghlimtu a ni tih hi kan hre chhuak thin tur a ni. Unau duh tak hei hi a van pawimawh teh lul em. Chawlhni a lo thlen chuan Isua chu min siamtu, min tlantu, min chhanchhuaktu a ni tih hi kan hre chhuak thin tur a ni. Chutiang rilru ngaihtuahna nang leh kein kan neih phawt chuan he chawlhni nihna dik taka hi kan hlen chhuak thei dawn tihna a lo ni. Chawlhni a lo thlen hian eng ang rilru nge kan put thin le? Chawlhni pawimawhna, awmzia leh a tum te hi kan hre tur a ni a, chuti ruala thil pawimawh em em mai chu a tum bulpui ber Krista nena inlaichinna leh inpumkhatna nei si lo hian a hriat a hriatna lamah hian kan lo bel fu ang tih hi a hlauhawm khawp mai. Isua hun laia sakhaw mi tak tak, mi un tak tak, Farisaite, lehkha ziaktute, dan hremite khan a hriat a hriatna kawngah chuan Isua kha an khum ang a tih tur khawp khan an intihria a, bel niin a inhria, Sabbath hrim hrimah kha chuan. A serhna kawng chungchangah pawh Bible-in a min zirtir bak bak dan te sep tam tak an siam. Mahse chu chuan awmzia a nei lo a ni. Mahse chu chuan awmzia a nei lo a ni. Sabbath niin theipui hna aia ro ken lo tur a van tam em dan te sep kha. Mahse chu chu Sabbath ropuina a ni em tih zawk a kha a ni. Chutiang taka inserh invawnna ringawt chuan Sabbath nihna dik taka chu kan phur chhuak zo em tia hi kan ngaihtuah ngai chu ni ta a ni. A serh a serh kawngah chuan keini ai hian Farisai te khan an serh tha fe ang tih a hriat. Mahse chu an serh thatna ringawt chuan awmzia a nei lo. A chhan chu Sabbath neitu, dintu leh siamtu, tithianghlimtu leh malsawmtu Isua an nei lo vangin chu an Sabbath serhna ringawt chuan awmzia a nei lo a ni tih hi kan hriat tel ka duh em em a ni. Keini ve thung chu Krista nei bawk. Helai tak hi a tawp khar nan ka hmang duh a. Ani Farisaite kha chuan Sabbath chu an serh thianghlim. Isua duh dan bak bakin an serh. Mahse a pawimawh ber Krista an nei si lo. Mahse vawiinah chuan nang leh kei chu Krista nei bawk, Isua nei bawk, a duanga Sabbath serhtu ni bawk ni phei lang chuan aw tiro. Kan va van nei dawn em? Kan va ni hlawh dawn em? Ti rawh u. Haw u, Siamtu Isua Krista chibai buk phu hi thinlung leh tih tak zetin chibai buk ila. Khawvel siam tira a din chawlh ni, vanramah pawh kan la hman zel tur hi uluk leh zual zawkin serh tum ang u. Pastor Thlengana a sawi ka theihnghilh theih tawh lo a chu. Chawlhni hi kan ser uluk zawh poh leh malsawmna hi kan dawng tam mai dawn a ni a ti. Ka pawm khawp mai chu chu. Chawlhni kan ser uluk zawh poh leh malsawmna hi chu kan dawng tam ting mai dawn a ni. Keimahni nun theuh kha han en nila han inchhut cheu cheu ta ila. Helai panel discussion a rawn ding chhuak pakhat a hming sawi tawh lo ta ila. Chu a hma tha kan lo ti em em pawh kha hun a lo kal zel a, hun a lo kal zel a, mahni inthlah dahna kha lo awm zel ta a ni. Mahse uluk taka kan ser lai aiin nge tlem a ka inthlah dul hnuah hian chu malsawmna pawh chu kan dawn chhah zawk tih te pawh kha han ngaihtuah zel ta ila. Chuvang chuan vawiinah hian Sabbath hi kan serh uluk zawh poh leh malsawmna kan dawng chhah dawn a ni. Mi tam tak chuan Sabbath nia vawiinah pawhin a duh uluk zual phei chuan chaw te pawh an chhum lo, zirtawp nia engkim an siam a, khatiang khan an chhuang lum mai a, engmah khatianga buai kha an duh tawh lo. Mahse kha kha chu keimahni mimal thu ni ta sela, Sabbath hi kan serh thianghlim zawh poh leh malsawmna kan dawng nasa mai dawn a ni, Lalpana thu malsawm rawh se. Amen.